chỉ bảy vek ole ni thum liam ta khan lung lei veng pakata insual ron chungchang kha kan po sania kami chungchang a khan kan ti turang angte kan ti to nin ka share video siam non lepo katum lem lowa ma se ani zan lama phone call te ka donga tin chanchin enge kal zel dan te kha ariat jak tam takinom ti ka shia a kha kanan soidona e kanan enlet dona ti chuan ni zan phone call ka dona chuan invauna ti ti anga ngai thei FIR kan thelu tang defamation kan thelu tangi laka tiang zong deute ania wangin hei hi chiang takaron soi tel kadua video ma sa khat le ma zong kan en let lenga ti chuanin khami chungchang thukal zel dan te kan en ho don nia mitam takian defamation hi kan hre chiang lo ni na langa tuna kan tiang chi chi sang sang hi defamation a ngai don ta ila chuan mizoram a hian jail kan tang fer fur toina rinomani chuan video ma sa kan en hoanga apoi mo lai kan on la chok anga ti song kan en ho don nia thilom dan chu hei hi ani boina in tran dan set near convention center a hian efla road luanga chuan clayrol rual kan zazu alo hawa ama soidan heng clayrol rual hian veng pa leve chu anin sual ani tamaya khatia mi boina chin fela ban pharme kotaron thlak ringot kha fel lo viawani veng le veng ang zonga ngai thei turat hetia thil hra cheng lova ron aw chu ringot thi weme ran so bi te hi puma tana te ina meeting nei lai kan nia kan kimvek a thel du lo an khoi ve zo kan tia ti te phei hi chu do tani hi obi te kha om loira chuan sang liana khan liam na tak tuarin angai tom viawang chu wang kha le lamina a hmuna om tena an soidan a khoi ron tu te lamina an soidan ania an thu chua thu chiang zo ka an va shil hriat na te po ania engkhan jeng takin an soi ti chuan le lamina a soina thung hi ngai thlave taila ka thian pa lo leng ka thla phei kha nia ti chuan kongpuya khan an lo om deuh laya boina om sa deu emani ti in kawakala kamel hriat kan venga mi evla ro tluang kha alo om ve nen ngatinge boina mi khan tia kongpuya khan an lo ding khat deuh luaya ti chuan enga mi lalin thara kha aron kal hnaya horo sang lian ti le min lo chal tau arwal tamaya ka nek masatani ti chuan min lo sual ron ta loi mai ni ti na suya video te po kan mu in karingan khoi dan le an kut thak da karingan ni na taka han suya na ting han ti kha ka tumani lem lowa ti chuanin he video ka en ran rana ka ril roron lang ma saber chu a hmuna hian an omani weme kan hu dan kan share NGO lian peran ni Mizoram a chuan police ang deuh tho kan man thinan ni veng tam taka chuan mi in ti voi se har san na to kom se police ko aya weme ko ma sa thin nam kan ni tizu kan shiat ve karing anin thula yan la in rem nan siam thin ka support thin khop mai weme te le heti ang chi reng hi in shefo wanga weme in chumi chuan vua an ti chuan vua ka ngai ni chu ti thin ka ni an hlapa ngai ni chu hlap sim deuh ngai ni chu ti thin a ril rupu ka ni tiang khop chuan weme hi ka da sanga kan NGO kan man dan atang po hian chu ka ngai dan thin ani ti chuan he video lo langa an weme shroi tu tele an weme president te nge po an lan na ka ena ka mu hian ka ngai dan lang takin kan soenge weme te hian an ti turan ti lawani langwal thaza rualan nia in bakkaya mo in sual pal thil he tiang thila chuan om thei ani chu ta chuan weme te chuan an venga ni mon ni lawemo an ti tu chu weme he tiang shroi tu khotlang shroi tu te chuan an in kara ban wa pharvat wa thelvat khani tuna lan dana hi chuan thelan tum lawa an zui del dela engkin man ti lawani he tan ron in soifi na weme te hi om lawila chuan an khoina viawang an ti te hi chu tongkam chu lo takani video alanga kan hmuwa an khoi tak ma hian buaina hi chin fel theini kutin thlak lawa siam theini oka kha video ma salama kan soi ania kan thil soi kha uluk dawin kan ngai thla karinga video kan hmu chin video ka hmu dan ti ni ka soi aba kha chu an mani le lamina thil thlen dan an soina nia ka chirma sakzo kha an veng mi po thup boi talawila lung leira si veng an nia chuan hei thilom ziani ti an ron shil fiana chanchin kimchang takan ron ziana kha hi message an ron forward atanga karon chiar chuani a chu an mani ra si veng woi me obi te anom kim thu an ron ziana ania ti chuan tuna lang me khi hi sang liana na thil thlen dan toy fel taka message sa
aron soina ni chu ka chia chuak ve a veng ming ka thupa in timol phawa thalo ve he tianga chuan tin thulai la takin thil reng hi ka po saka siam thina ni ril runa te nomlo nan thil thlen dana tanga in siam rem ngai te in siam rem ani theinan ti in tin video ka mu chin video lang chin ka soimaya an thu chu tang an pani nin ka chiara ti zon video lang kha ke chuan reaction ka siam maya chu zong chu ka ti ni weme ten an ti turan ti lo tin ka soi ni ti zon tam tak chuan in enga tinge video he tiang in siam kher veng chung a boina pakhat mai ni a ti in tam tak chuan in ti mai theya a boina te tham tak ani lo he hi lian tham ve tak mai ne kutin thak aron na hania video po alang chianga ti chuan in enga tinge kan post ti chuan Mizoram a hian thil lo thleng tam to ni po lang zong le he ti angani phei chuan dikna tran tu su he ta mi puina anol puina an tran lo chuan thil thu bo mai le a victim te engma soi chuak thei lo siami tam takan lo om to avona nen chung lau thon thil awang chuan tiang hian kan post chuak kan ya tin video lo viral to lo dar to chu kan ria ka thil thlen dan kim chang mi pui te hriat du zong ani to wangin kan ti dara mi pui te tran puina kan dil sak angani ber mai chu chiang takin thil thlen dan kim chang zok te mi pui te hriat tir a kan ti thina chu thil tangkai tak po nia hun malama te po thil poimo tak taka tangkai tak taka he tiang tar chu hi kan lo mang to thina ni ti chuan in kan soi tel le du pakhat chu phone call ka don chung changa te receiving we melam ten poitlung collection laka hian FIR defamation te thelut don thelu kan tum ti ang thom de ure te ka hria a chiang kel kol chon min hril chuang lowa a thoin ka hria min on hriat tir na ve anga ka nga ya chu defamation chung chang hi kan hriat chira poimok maya mimal in ti mol phona dot manga in pu na akha mishing akha mi ina noi roi an ngai theina tur mina an en tleu theina tur khop thil ani in hi defamation tling thei tur chawani a kalkong hi khir khop maya Mizoram defamation in thing hlo tling ta hi an wang khopina rin amani chu wang chuanin a kong hi a har saveya hi chiang takin number 1 hi ngai thataila thu chu thudik lo ani ngei turani thudik lo chiang tak le chu wanga khotlang mi puiten an mu niam roi theina thil ani chuan thu chua tu chuan mo phur ngei turani midang za omna le ming thatna te chu a thuzia ka wanga ming thana te chu thuzia ka wanga mi puite chuan an nui zatna te huarna te musin na te launa te du launa te ka tiang zong kha ni mai tin chumina hu au huam le a shem thei pakhat le chu antinan mi om mai lai mi mal chanchin ang chi te thudik poni se tru lo dewa lo wa tar chuwa vak ang chi te an mani du mi lo ani kha ni chung si kha mo mi ina an mu dik lo theina tur an rem ti na lawa tar lan ang kha khang te po kha defamation a tling thei ni chuwang chuan he mi konga hian thudik ania thil dar ania kutin thlak na a criminal thil ania chuwang chuan he thila hian kan soinon lenge defamation case siam theina tur pakhat ma om lawa a mel hriat kan nei that wange mo a police ani mo magistrate mel hriat kan nei that wang kha tianga in voe mo in ti ngot thei kha ani lo ti hi hret harila a thakho mai defamation tling tur chuan do tin su mi heta kutan thlak mi alo kha kuta thlak ke tiang chi te chu pa chuan chumi antinan lalmoi zuala lo ni ta lalmoi zuala chuan chu kuta thlaka an neka tin social media lo tar langila chu te chu defamation ani theya tiang bik thila chuan ma se chu tiang ang chi ni lo hei wa an ron soibera chu OMA te OB te nama ma se an thel lo min pu man ti kha video lan dan kan soya a thel lo nge ye video lan a chuan an malo kan e ban phareng an nia thelan tum love tin kan soi mai ni adot kan soi lo thu du chiang bal kan soya video lang china tin CCTV footage kan nei an tia khoya ma an ron tilang chuang lawan ron so lem chuang lawa tira tangin chu tiang vel chu ni dik tak chuan hi kan soi tel du chu thil reng ka soi hian tiang thila chuan apa ni nin kala tuna pon thuziak ve ka chiar chuaka tutluk na keiman ka siam lem lo video langa tangin ka soi zawa ka mu dan ka soya an thel lo ve ta hian ban phareng an nia an thel har lutuke an ti turan ti lawani ti in ka soi maya hei hi kan la huwa kan la heti zonga kan la tra la ni chuan inen fia kan ngai hle ni na langani apo lang zong pon
ti chuan he thil thlen dan hi soi tai la a thil thlen zui dan hi han soi tai la case kalpui dan an ani dan hi hemi tuk la hian he kutin thlak thlen tuk khan FIR thelu ania ti chuan police in case and register lo ni in a hriata ti chuan ngai dam te dilin an vakala a kutin thlak tu te po ai dam dilin an vakala tin a OMA te pon anan thukhom rabar pa hemi venga kut thlak tur tu te veng te po ti chuan FIR kan thelu to a danangin malak ni te se atin thu anin thla ti chuan voin thotan lam khan police te chuan he boina in nam hnoi te chu an kowa ti chuan KSM ziak lut lowin bon sai tirin ngai dam te indil turin an mani ngei lenga ngai dam indil turin thu anin rem ania alo mom khop maya boina tin ama hi akut thlak tur tu hi victim hi nalut tu kani lawa serious takani lem lawa chuwang chuanin thil poilu tu ka thlen lo wangin anin ngai dam ta anin tifel thei don ni na langa alo mom khop maya thil a thalam zongin a her tura ngai la etiang thil duam lo tak ki thleng to lo se alung lei mai ni lo mizoram hun sang sang a hian etianga in khoi ron te kutin thlak ron te hi a thleng pho to thina chuwang chuan hemi chungchang a hian hetiang lama hian mi puiten tu po lo ni la hetiang tur tu kan ni chuan dan angam hala ki ching ram shamila a tha khop mai a chan chu dan ang hi kan lo hlaw nge thina ni dan hi apoi theya dan noi leng kan ni a dan en kol na khir tak noi leng kan ni a dan ena malak chuan thil hi a fel zung thina ni tharum manga kan ti le ta boina angzonga kan ti chuan boina hi azwal kai tel thina ni ti hi kan riat apoi mo kho mai ti chuan video chungchang kha voi khat soinon le ka duwa ele lama tangeng ka chiar to a video masala ma kan chiar to a elamin an soidan chungchang leirol kan za ju ho nia a riat te hawa pakhatin alo not dar dona chu not dar theiloan lo po rema wangin a thian te le a mi then khat te pun khoma ti chuan an han zilan han haw lai kha OMOB te po no ma a kut thak tur tu ber a victim kha a thian pa thla awakal khan an lo om khom na khan avadin chila a caravan phar kha awa nek ringot ti khan OMA lam chuan swe ti chuan kutan thak zuya kan thel masa an thel masa comment chang te po han enin an thela an chuiron lai ni ome ti chuan an kai thawa video khan uluk takin lo en let leula khata atlo perdor pakhat khan OMOB te zinga mi pakhat ani khan kuta thlak lo po alang chuang lowa video lang china chuan pathum kha chuan kutan thlak ron nge yani OMA member OMOB in nai takan ena an OMA shoi tu ten nai takan ena voi khat ban vo phar se wazen tlang se an nek khati top thei mai ni ma se an tilo chu an tilo chu ni kan dem na ber lai jok chu OMA chu an ti turan ti mai turania an vo ban pharanga ti to suan ti ngal mai turai tongka po khan thel ro ti top ro ti kha alang lem lowa second rei lo te video lang chin kan ti takna video lang china khan an nek nem man viau ni kut thla kha tong nem man viau ani victim khan chuwang chuan khat ti zat kutan thlak man chuan fit khat vel le ka nai tu kha chuan voi tam takan thel manin rin om voi tam takan pot then manin rin om chu ber chu ni kan dem na lai chu khata khotlang shroi tu te ti tur ka soi non leng voi khat khotlang shroi tu te chuan an dike mo dik lawe mo buaina an ma oman I chuan thulai la takin an rema an thel ma sa thin chumi nuwa hrem ngai hau ngai zil ngai chuan zil thin ka soi fo thin OMA ina mi an vuak reng hi OMA la mai ka tang de o zat ani ka video en le ro OMA in kutimin thlak VDP in kutimin thlak ti reng hi VDP la mate OMA la mate ka tang zat ani mi sual la ma ka tang ngai lo kan tit tol mai teang khotlang ta na mi thalo te la ka hian tran po ka du lawa OMA te ka za ma khotlang ta na tok thin te ka za ma se an ban phak renga thil thleng kha video lang china po khan khati za ta dong mana khati za ta don man chuan fit ni vel le ka nai tu te kha chuan voi tam takan pot thet man chu kan hriat chian ema wangin mi puite pon chu wanga an ma ni dem na thu po au chua pui kan ni kha video khan alang chin ka soite video kha ngai thlanon leula
dot pakhat te mo thudik lo pakhat te mo bel le mo po pakhat ma ka nei lowa an soi ve ve ka chiar chuaka putin thak ka mu chin video lang chin kan soeng video ka ena ka mu chin ka soeng tin ka soya chu chu ka soi chuak maya chuta chuan khuat ture mo defamation file ture mo ekma om lowa video viral dar ania akmalam le nunglam kan soi lowa amalama an min tum ron loi loya ati pot that tu te pot an po then le then lo po kan soi lowa video lang chin kan soya aba kan soi theom lowa adangan ron dalia CCTV footage atangan ron ti ni chuan chu chu kan soi theya ase khami chin chau kan soya bel kangam lowa pai po kangam lowa chuwang chuanin sang lian a soi le akut thlak tu te ho soi chiang taka message om chu chu kan soi chuak ani maya tin hemi ba ka hian message eng emote a om neu newa tongkam eng emote om neu newa chung te chu tar chu ena po kan en lo soi chu ena po kan en lem lowa chuwang chuanin hetiang konga hian khutlang anga kan lo dik lo ta ani po in kan lo thiam lo ani chuin ngoi chu ngam mai la kan thiam lo na na po thiam tral tuma a khutlang hu pe mo eta enge mi te aya chung nung te usok te kan lo ni wang te enge khotlang shwai tu te kan lo ni wang te thiam lo thei lo ang chi te mel hriat kan lo nei thadewani awanga tianga inlulin na na man ang chi te kan thiam lo na renga po thiam tlat ta in ngai te hei hi chu kan sima hun to kho mai he lunglei thil thleng bi ka chau hian ka soi lo hei hi mun tam taka lo thleng to thina chuwang chuanin film khurnan kan hmana poimo kho mai ke chuan ozoi jok te mani dikna tungding theilo nia ngai te tan ka pen zel dona ma kala zel dona ka au chua pui zel dona hemi konga hian dan angin engkim thil thleng thei turte thil poi thleng thei turte enge ma tangkaina nem poina nem ti hi uluk takin ka chut ma sa then ti hi milo hriat non sak dona ni he tianga in vauna anga ngai thei tur chi tlom mai thei tura hanin ngai ana hi azilo kati khop moya te thili chu thleng non to lo se kati hle mai chuan thil hi top to se ti hian an mani lampo anin rem thei dona chanchin duam lamani to hetiang anga soi ngai ang tur chi in khoi ron na te in sual ron na te thil moi lo tak tak thleng te abik takin tharum thona lampang ang chi hi thleng to lo se chu ka thil du ber le ka tum ber po nia mi pui te hian tharum tho lovin danang zokin le kwale tui thatak ne tura kan nun hi poimo berani empon se mitikhan video chu kan du to phot don dia